Olet tu na hian form P kan thun dawna form P lu dawn chuan HF te hi username han ron tran nge a form L laboratory kan ti chuan LB ti ne in tran ani chuan tu na hian form P kan thun chin dawn ta a hemi login kan han login zo hian hemi menu kan han en phei ta ki forms ti lom ta ki kan han click a presumptive cases form alo lang ta hi kan click ang chuan hei pakhat na hian en taila patient details alo ni a chuan a hnuaiah number 2 a clinical details ang boka chuan line listing ti te khang te kha lo om ta a impon ise hemi patient details kan ti masak ber tur ni a hi han anila eta star hi mandatory kan ti chutlu nge ngai kha ni a eng phone number te hi kan nei the ka chuan chut ta tha chutiang ani lem lo an lo nei lo pon chut lem lo po khan poi lem lo wa a hminga hian hming kan han chudon ta hming kan han chu chin ta a chuan hei hemi middle name le last name hi chu mandatory ni lem lo wa chuan date of birth hi mandatory ni am date of birth a ya age poi du chuan kan da thei ta ni ti kan age kan da khan age kan select khan age ka kan da ta entian age hi kumsam panga lo ni ta a chuan heta hian gender hi da ngi tur ni ta a chuan id type hi da ngi tur ani rolin not available ti hemi kan zu click khan thlan tur lo ma hi kan thlang mai ang chuan citizenship India ne state omsa district omsa block omsa village a hian intianan farm veng te lo ni ta se chuan house number ti te street name te chu mandatory ni lem lo a pin code te nen chuan heta clinical details hi kan en thei ta clinical details select ti kan zu click hian he chung ber he diseases alo om ta he tiang chi rang rang hi kan han select thei ta a kan en thla zela hi covid-19 te pawma measles malaria ti te meningitis ti te rubella strep typhoid ka tiang kha rang rang kan thlang thei ta ni chuan chu ti rol chuan heta syndromes azir khanin dam lo kha sample lak te lo ngai ta se pani pathum te lo lak ngai ta se hemi only fever tiang te mo engemaw kha kan han thlan hianin nakina clinical details a khan natna an nei dana zirin sample lak tur ta ka pani pathum thlan thei ta ni chutiang ni lo heta typhoid ti te kan thlan chuanin nakina sample lak tur a khan typhoid chaw thei don ta ni antinan tuna malaria po ka thlan chuan a hnuaiah nakina clinical details a khanin malaria bak test thein om don lo ta ni chuwan chuan hi syndrome sa hian ka kala only fever less than 7 days hi ka lo tlang chin ta 7 days ka tlang chin ta chuan hi date of onset kha ni som te kan lo thlang ta dam lo tran kha OPD IPD ti ta hen thlan tur oma chuan he OPD thamai ta chuan ta hen do you want to collect sample te oma hi box se tak te oma ta hen tik kan me chuan in sample collect turin kan ti thei tan jin kan soeng kan hemi sample collect kan han ti ya te kan han tik chuan nakina form L hian tuna kan thuna hi
sample lak turin alo hmu dawn ani line listing ang khan chuan heta personal details kan thun zawng zawng hi lab technician emaw khan thisen la tu tur khan alo tih ve kher angai tawh lova result kha lo thun lut mai tawh dawn ni chuwang chuan a awesome em em a hemi tik lo pawh hian duh chuan kan ti thei tho ta tik hian lo dah chin taila chuan het hian laboratory details hi lo lang ta ni hemi kan tik nu hian chuan hi test suspected for aron ti ta hi kan select chin ta an jin ka siam khanin syndrome sani ba khan test tur ti sang sang atiang kai nai karon thlang ta a scrub type fast thlang chin taila chuan type of sample a hian blood test te ka lo du ta chuan collection date hi voin ka lo thlang ta a test request ta hianin ta hian oil felix te ka lo thlang ta ni chuanin chin kan soi ang khanin scrub type fast le thil dang eng mock test ka lo du chuan helai hian hi plus sign hi kan hmu mi hi kan han click hian an hnuai a form dang lo in hong lenga chutah chuan ni chin ka soi ang khanin scrub type fast ba ka thil dang kan test tir te ang lab hne na kan ti chuan ti khan dang kha kan select le mai nga typhoid ka thlang ta a select a hian ta hianin blood test ka lo thleng le ta sample type a khan chuan collection date hi voin lo ni ta sei ka thlang le ta test request ta hianin voidal te ka lo thlang ta ni ti khan chuan hei ka lo ti fel to ta du chuan adang pawh kan la thlan bel le thei ta kan thlan bel dawn chuan plus hi hemi plus sign hi kan han met mai dawn ta ni chuanin hei an hnuai hian an taila reset le save ti lawm ta reset kan hme chuan a chunga mi zawng zawng hi bo vek anga a bul atanga thar anga tihna khan ni ta save kan hme erawh chuan hemi kan thisen lak tur anga kan dah dam lo a hi a details kha line list kha a lo save dawna a hnuai khawn han en taila hi submit tih awm a submit tih kan hme hma hi chuanin helai mi hi a in save dawn lo tihna in ta ni hemi submit kan hme tawh chuanin internet a in upload tawh anga tih dang lam thei tawh lova tunah hian save hme chin taila kan save ta pawt ta chuan hei tuna kan test tur pahnih kha line listing ang khan a rawn lang ta voidal le well felix test turin kan ti ta ta hian hei submit hi lo nung ta submit ka hme tawh hi chuan internet a in upload tawh dawna hi ka ti dang lam thei tawh lova khami hma a ti dang lam le hlek ngai thil te awm chuan hemi hi te ta hen ka kal le thei ta ni mase ka ti fel tawh ti ka chen awangin submit ka click anga hemi line listing hi alo bo dawn ani chuan hei hetah hian a chungah hian confirmation alo lang ta hetah hian submit fel kan duh chuan yes kan ti mai dawn ni chuan hei khu record submitted successfully ron tia a lang zau kha kan hmu nga ka kha bo le ngala chuan hei line list pawh kha bo ngal ta a hei hi a bo han ti hianin a lang lo ni mai ta kan report a kha kan en le tu chuan hetah menu a kan kala report a hen kan kal ta hei presumptive cases form summary hen ka lut le ta chuan hei hi lo lang ta a chuan date a hianin voin date ka en duh ta voin date a ka thil tih ka en duh chuan from date le to date ti hi kan en chiang hle tur ani chuan from date kan ti hi hei thlathum ani ria chuwan chuan thlali a ka thlanga voin ni ka tlang ta to date a pawh hei ni som pathum thlali voin ve ve ka thlan chuan voin ni ka ti kha ka en dawn tihna ni chuan khami ka thlan zau khanin search heta search a hian ka va click anga chuan hei form kha lo lang ta hi han en taila ko ta hnuai lamah khuanin ka thil tih kha lo lang dawn ni hei hi lo lang ta hei scrub type fast le typhoid test tur a tih kha ni ta hi hetah hian amah khu kan zu click hian tunge ni tunge kan thun a kha kan hra thei dawn ni hei one hi ka click ang
huan ka tlik hian heta chung lamah hian jin ka thil thun kha alo lang ta hei tikhanin hi du chuan download thei ngal bawk ani excel file ang te pawhin download ker ri lo teila tikhan a hnuai pawh kha hming dang pawh ni se heta hian hei en le teila chunga khan en le teila tikhan hei ta hian tina ka da lu taka kha ka zuk en ngal thei mai te ani heta en tur a lawm lo hi chuan ka thun dan dik lo maw engemaw la ti kim lo awm mai theia chuan kan thun tha leh vek tur ni tikhan form p chu kan thun mai ta thil har lu tu kan ni lewa a chhun jom nan form l kha kan thlir le dawn nia ole tikhan form p chu kan han zo ta ni